YMA kumpuan duty te kutlak tuar lava boral ni oma soi David Lalmuan puya kha soi saklum ni omin postmortem result a injiak lang lo ni omin zai thiam lar tak pakhat chuan tun hnai khan YouTube channel a soi thar chibai ule lalrem ruata khiang te ka ni a voin hi zun ni somni pani sang ni le somni panga pathian ni ani a tuirial airfield venga YMA kumpuan duty ni a riat te dom na tuar lava boral anga soi than David Lalmuan puya thi dan run thlak zet khan choble chilin zoram khovel adeng chuang ngal kha ania David a thi atanga tharuk vel aveile nu in David kha soi saklum ani ngei ti in postmortem result a injiak lang lo ni omin soi ani thar le ta a chumi den chen chuan postmortem chungchang I han bel chiang don te ang nikum kumsang ni le somni pali December thlatop lama Christmas thlen don ruai mitinin lalpiang lom tura lim taka hun man thei tuma kanin buat sai mup lai khan December ni som pakotuk jing lamdar khat khan Aizola Greenwood Private Hospital a David Lalmuan puya chu aborala The Sentinel chanchin bu chuan December ni somni panga sangni le somni pali chonhudar som pani le minute li khan tual chung pastor ain khom hlana a chenna pastor kwa tarsa tangkafai cheng sing ni le sang ruk bo chungchanga David Lalmuan puya le athian laldu sakate chu Village Defense Party VDP 10 rin hel thil thuwa zona an zot ni in anziak David Lalmuan puya nu nun thangmoi chuan bongkon police station a FIR a theluta hemi be chan hian mi nun na lak thu buai zialu ani ti in Aizola tanga ti chua pathian ni chuak zalen chanchin bu website po in December ni somni pali khan anziak pinun thangmoi soidan chuan ni som pariat thlasom pani sangni le somni palizan khan afapa le athian pa laldu sakate chu airfield pastor chenna ina poisaruk chungchanga rin hel thil thuwa VDP kumpuan polten an chenna ina tangin an hruai chuaka afapa hi VDP office a kutlak ani nuwa damdoi ina hruai ania jing lamdar khat nu dewa damdoi in an thlen chuan athito ti an lo hril ti in zalen chuan aziak bok airfield veng bial tu bongkon police te chuan man an nei mai lo wang emoni piwan ram chuangi kai hruai Center for Environment and Social Justice CESJ chuan National Human Rights Commission NHRC a anzual ko du hial tur thu an soini in India Today Northeast edition chuan nikum Christmas ni tlai lam daruk le achan ve pel thet khan an website ta an pho chuak reitak an dom nu in David a chuan ni khwa a riat to lawa wangin damdoi in pan puyani a December ni som pakotuk khowar ma in aboral ta ani ti in Northeast Now News chuan anziaka undercoveris.org chuan David Lalmuan puya chu airfield venga VDPP sa a ni khoselawa awm ngei thu aziak chiang hle bok Greenwood Hospital chuan ni khoselawa andamdoi in a hruai thlen David Lalmuan puya chuan atak samun sang pem anei thule kuthlang nan hu ma po aom thluan ni in David a thi chan an ziana antar lang ti in Facebook social website lama doctor report an the dar chuai bokani kha bongkon police station chuan thu buai an zialu bo zuin mi engemaw zat an mana an mi man te chu kota anin lan nu in rorel tu thu pekin central jail da an ni hlom Aizol veng pakhata khosa pukelal rin oma chuan cholo wal rual kan run chunga ti hla aphua zai thiam lar tak Freddy lal ruwa sanga chuan moi em in a han satahlar hlar maya Freddy a zai chuan Davita mi kutzala tual thingei nia mitinin an ngai nge tlat boruak dai turpo a chem al thar le ta chiam maya ni chu zai moi tak po chuan chuaini mel amule titi der to na a tuna hian zai thiam pakhat chuan thubeng verzet mai aron phor thar le ta a ma se YouTube channel a David Lalmuan puya thi chan in soina video original ero pholan anile to lo zolai di channel hian belchian na rin tlang le ngai nomba ka thil thleng poi mo big reaction video kan siam thina mai lawa ilawin tlang fak ve zel theinan khonga in min lo subscribe sak vela YouTube algorithm hian comment le like tam apiang warzo ka apholan thina wangin khongai takin min lo like sakla
min lo share dar sak bok don nia tin ingai dan imule riat dan te po in thlung hau lovin comment mangin dar lang ve thin don nia he report ka buat sai lai thleng hi chuan social media lama po postmortem result chiang taka chiar thei tura pholan na ka mu zo lova advocate le politician lar em puria ta changte chuan Facebook lama court thukhel lai subjudice metara pon lama tangin lotong pong rak ve vak vak lo tur ti in aposa YouTube channel pakhat thumbnail thalak pu Freddy a zel bangjut theidin huna ading ti thu langsar taka ainzia kulna ero mu thei ani thung puria ta changte soiwang ni kherlo po in David Lalmuan puya thi chungchanga khan thu buai chai mek zel alani oma thu buai ziak lut tu police emo sarkar lam io emo ading public prosecutor le pu'a accused the defense lawyer te ero chuan postmortem result hi an nei don chianga thu buai kallai mek ania wangin court rem ti na le phalna lam hasa zet lawa ti tlang than thiang lo te po aniange postmortem result hi keiniang duang abi ka zir thiam na nei lo tan chuan hriat thiam har zet atam mai professor Elfi Matele khabu ka lelin medical legal clearna apanga iswa thi na rap thlak zet chungchang inziana khan postmortem chungchang te ainziaka iswa thi chungchanga khati laya amit ngeya thilthen dan chip chiar mutu pilatan romlal bernena report athelu mizo tonga thuziak ka lelin to azonga har kalati bermai pilata report te po telna ania lein lo chiar ve nge te khai khale khabua khan Dr. Kate Simpson chuan damlai te chuan dot an soi thei thin mithi te ero chuan dot an soi ve thei lo ti in postmortem poimo zia asoi ti in in zia motor accident te po hi akhal tu thi nuwa thleng ve thei ani na te a in ziak chiang hle a lungphu chola driver a thi to nuwa accident ta chau te po an lo om nuk to ani mel postmortem result chuan thi dan ti fia in nem het thei lo fo ma se thi chanero ati chiang hle thin ni te po in angai thei autopsy ti po a soi thin postmortem examination result chuan a mu le hriat dan a en diklaya thil om dan be chanin atar lang mai thina rin hlel oma thi te ruang en dikna result then khat chu dan ne na ain kung kai na lam zir thiam bik forensic expert te zinga po medical legal expert te kherin an en dikle zet lo chuan pu'a accused te hlin nan dan min hmu'a atling zo kher lo thei fo ka han thwal non kher te ang Mr. X chu Mr. Y kutzala tual thinge nia hriat ania ma se postmortem result be chan ero chuan Mr. Y chu Mr. X thattu ani tia putlu ngot thei ani tat lo Mr. Y chuan na satakin ngai sama se athi chan ero chu lungphu chol ani dai thei Mr. A chuan alua Mr. B kuthlak na hliam na zet atwara ma se postmortem result chuan Mr. A chu atluak hliam tua wanga thi ni in ziak ta ang se Mr. B soi sakhlum anga thiam lo chantir ngot thei ani lo achan chu Mr. A lua hliam chu Mr. B kuthlak wang ani nge yem ti chungchang postmortem in atar lan lo wang ani a nu chui tu te fin fiana ne ya ain ngat dai thung ti na ani chu David Lalmuan puya thi chungchanga postmortem result le tlangrin dan chu ain person hle thei ti na ani a nu chui tu ten fin fiana thatak an nei lo phei chuan pu'a te chu fin fiana manga buk thin tu dan min hmu'a an zalen lel thei chu wang chuan postmortem result in tu emo thiam lo achan tir chiang hle tura kan lo ngai thin dan chu ngai dan pom ber ani lo thei fo ti min hriat tira postmortem result in ati chiang thawang tia ngai ti that ngot chi ani lo chu chuan nu chui tu te le thu buai bo zui tu te poimo zia ati lang chiang le zwal ome ato bera chuan ama puhria ta changte soyang hian heber in ti ni om zia zanga lo riat ve chiam lo a himber tu te emo in zel chunga an hun an man theina ania mi ring nun pumpui ti chia sak theina ani ti chuan social media a pholan reilo te hnuwa a khuang cher bo le mia thei fo chan te po kan thathiam to in karinga bible min hril anga tu laka ma thu thatu derni lo tura kan in zirtir fo thin kha ataka kan man atul fo thin ti thu hian a mor i han bok te ang